Ni za chhunga tihhlawhtling ngei ngei tur zel tih kha in fulfill ta in in tihlawhtling vek. Kan tihlawhtling vek a, ni za chhunga tihhlawhtlin tura kan tih bak kha kan thawk hman nual a, chu chu a buin a lo chhuak hrep tawh e. Zu zawrh chungchang kha a rawn dawn ang kha in rawn ta em? La rawn lo. Tumah rawn kan la nei lo a, kan Excise Minister hian tul a ti angin a la rawn chhawp chho ang chu. Zawhna pakhat, Sasti chungchangah khan sir, PWD first class contractor ho kha court an kal in ka lo hria. Kha kha lo chak ta se khami deal a kha nan angin share of taxes sum atang khan pek lo ngaizawng ta se kha ka engtia tih tur nge ni? Chu chu ka hre hauh lo mai a, comment ngaihna pawh ka va hre lo em. Engvangin nge an kal le? A contractor ho khanin khami an bih chungchang velah khan ni ka lo hria maw ka dawn danah chuan. Contractor tan court a han kalna tur chu ka van hriatpui lo. Kan thawk muak em mai a, keimahni leh keimahni inkhing teng an ti a ni ngawt lo chuanin. A kan Finance Department te, kan Planning lam te, kan Taxation Department te hian nasa lehzualin hman la a ni. Tin, mipuiah pawh sumdawng, a bik takin sumdawng community-ah te thahnem ngaihna thar rilru te a lo awm a, ram tana sum mamawhna a lo san chhoh zel dan te leh hei hi kan zavai tana tangkai a ni tih hriatna, awareness, hi tunah hi chuanin a lian ta hrim hrim a, tin a sorkar lam pawh hianin a ti tha lo deuh te. Kan nawrna kha kan ti na ve deuh hret bawk a ni. Subject dang deuh hlek pakhatah hmanzah khan kan lo hriat danin zirtirtu kha ti zat banna order kha sign awm tak khan kan lo hria a. Khang te kha eng nge ni a awmzia ni a tin khang ho ban tak te aiawh kha lak tur nge ni ang engtin nge sorkarin a kalpui ang? A banna chhan kha chu An appointment order hrim hrim kha fake a ni. Amah khawp mai, appointment order lem an hmang a, tin an certificate kha a lem a ni bawk a na. Tlat a na, a lem fai vek a ni deuh mai a, chu chu kum engemaw zat an lo thawk tawh nghe nghe a, mahse a lem a ni tih hmuh chhuah a ni a. Tichuan kan han ban ta. Kan ban hnu lawkah khan court khan thiam lo chantir zui ta hlawm bawk nghe nghe a. Chhim lama mi deuh vek an ni. An ai kha chu nakinah la hnawh khah zel a ni ang chu. Subject dang bawk tun hnaia MPSC hnanak chungchangah khan Pu Manzuala report kha enge a findings tlangpui ni ta. Tin, chu bakah MPSC nge ta MZP puhna kha Chuanin MPSC thuam that i tih kha eng nge an thuam thatna ber? An nunung lam atang khan an chhang ta ila. I an office building saw tlemin a indaih lo deuh a, chu chu tihbel dan ka ngaihtuah mek a. A manpower kan tihbel nasa a ni. I Triple SB a thawk thin kha engemaw zat kha MPSC ah kan beh tir ta a. A fourth grade atanga officer lian thleng khan tin examination wing te kan ti phui sui a, tiang chuan tun hma ai khan an indaih ta a, tin hemi examination schedule hi siam a ni ta hrim hrim a, chu chuanin awmze nei takin ti hian chumi thla ah chumi chumi thla ah chumi tih khan calendar fel tak neiin an kal chho bawk a, tin heng furniture han tih te leh khang neuh neuh ang chi pawh kha Triple SB ina a lo kawl ho te kha kan chhawm tir bawk a, kan thuam tha thawkhat viau tunah chuan a zep tur a awmin ka hre lo a, Pu Manzuala hi kan mi rin em em a ni a, chuvang chuan a kutah kan han dah a, inquiry kha a ti uluk viau a, a inquiry report pawh a thui khawp mai. Ta chuan thil fel lo engmah a awm lo tih kha a finding a ni a. Umm hemi an answer script a an mark pek an nawh reh tak leh hetah a tabulator. a designated slip an ti mai, an mark pekna tur dik tak zawk an ziahna kha, khami nen khan an nawhreh ah kha compare a, a inmil vek a ni a ti bawk a, chuvang chuan mark tih danglam pawh a awm lo a ti a, marawh chu i keimah khan hetah answer script a mark pek correcting fluid hmanga an lo nawh reh rintlaka an ngaih kum sawm chuang an lo kalpui tawh a ni a, chumi leh hetah a mark an pekna tur slip dik zawk a mi a inmil a ni tih a hriat theih tlat dan kha hriat ka duh a, ka zawh nawn tir leh a ni. Chaw reh tawh hnu nen khan engtin nge a compare theih tih lai kha chu chu a nei khanin a hmuh theih vek a ni. Hmun deuh han en chuanin a chaw reh dan kha kha khanin a la visible vek, a la noticeable vek, a detectable vek a ni a ti a. Chu chu a nih kha chuanin keipawh kha kha ka hmu ve nual a, khawi atang emaw khanin A la hriat theih tlat a ni. Chu chu a nia, chuvang chuanin chuti a nih chuan kan tia kan kal leh zel dan turah chuan tun hnuah chuanin kum sawm zet lo kalpui tawh hi rintlak a ni lo tih kan hre tawh a. Chuvang chuan thil dang a chawreh dan dang kha Ngaihtuah chhuah tur a ni kan ti a ni. Ringawt maiin a, engtin nge rawn ngaihtuah chhuah dawn ka hria lo a, tunlai technology ah chuan tih dan awmin ka ring a. Tin, answer script a mark pek kha dan lo a ni hrim hrim a. Khatah khan mark pek tur a ni lo a, chhan chu ih an roll number leh tunge an nih kha hriat miah lovin code pek vek a ni an answer paper hi. Tunge he tu zawhna nge, tu chhanna nge ka endik tih kha a endiktu khan a hre lo reng reng a. Khata mark pek a kha a body a a lo pek kha chuan a exam a evaluator pahnihna khanin a mark pek zat a thianpa hmasain a mark pek zat kha a hriat dawn avang khan kha khan a kai hruai thei dawn a ngaih ni avangin khatah khan mark pek tur ni lo paper khan a mark pek tur ni tih a ni ngawih ngawih a ni. Chuti chung chuan subject 11 laiah khan answer script ah khan Mark pek pawh kha lo awm a, chu chu kan chawp reh an tih chu ni ta. Mahse lo reh tak tak si lo a ni. A nih chuan sir, chutah chuan MZP una kha a dik ta lo tihna a ni ber em? An ni kha chuan chhui chian ngai an ti a, chhui chian ni rawh se tih kha an ngen a ni a. Kan chhui chian tir tawh a, a bak kan chhui chian leh ngaihna kha a awmin ka hre lo va. Chuvangin Kha Pu Manzuala report kha kan pawm sak tawh a. Umm. A a IO berina inquiry a lakna thil fel lo a hmuh tawh loh kha chuanin chhui leh mai la, hmuh chhuah tur dang kha awm tawh chuang lo a ni. Mi hrang hrang a kawm a, an statement a la a, a tih theih zawng zawng a ti a ni. In sorkar flagship program ber ti mai ang, thlai thar lei chungchangah hian Kumin chhoah hmunphiah leiah te sawi neuh neuh te an awm a. Nimin khan State Policy Coalition Committee kha in an thu a, thlai thar lei dan tur chungchang vel kan zawh khan thlai thar lei chungchangah hian eng angin nge ruahmanna in siam in tum tih laiah kha chiang deuhin a sawi thei em? Chuan chumi piah lamah chuanin a chin tipung tur leh a chin dan thlenga Zirchianna te kha awm niin ka hria a, hemi lama in hmalak dana hi a sawi chian deuh thei. Pakhatna chuanin warehouse sak a ni phawt a, hmun phiah chinna hmun hmun rukah hian warehouse lian deuh deuh kan sa dawn a, chu chu a sakna tur chuan pawh finance in kan pe fel tawh a ni. MCC a zawh veleh hian Pu Chate hovin kha kha an bawl zui nghal ang a. Chuan Horticulture leh Department dang atang hianin warehouse dang 23 sak bel tur kan nei a, sum kan nei sa diam tawh bawk a chu pawh chu. Kha kha chu sawhthing zawn ve deuh a ni. Sawhthing leh hmarcha tih vel area ah khan a ni a. A collection centre tangkai deuh deuh tur lai Mipui tana han pan awlsam lai turah khan khang warehouse kha kan sa phawt dawn a, a infrastructure ah chuan chu chu kan hmalakna an ni phawt ta a. Tin, Link Road hi eng emaw zat, Link Road, Agriculture Link Road 46 a lai dawn a ni. Chung chuan potential area khaw hrang hranga kan han holding lam thil atana tangkai tur a pawhna tur kha kawng tha kha a mamawh vangin chu chu kan tihsak dawn bawk a. Tin, a leitu tura hi mi pakhat maiin a leisen a ni lo tih kan hmu tawh a, hmun phiah ringawt pawh. Chuvang chuan kan then hrang nuai dawn a ni a area zirin. Chumi ah chuan a leitu tur te tunah hian dawr mek kan nei a, eng emaw zat in kan ti duh e an rawn ti a, min rawn dawr tawh a. Chung chu kan hruaitu ten an thliar hrang mek a, a then chuanin loan lak a lian tak a ti a, process an duh a ni hmun phiah te pawh. Heti ringawt a thawn chhuak lo a process duh te pawh an awm a. Chumi atan chuan loan an mamawh a, guarantor a sorkar kan din loh chuan loan kha hmu dawn si lo va, min din sak thei angem an ti mek a. Keini khan kan entrepreneur te tana guarantor a din kha mipui hma leh Pathian hma kan intiamna kha a ni a. Hemi phal lohna the ceiling the Mizoram ceiling on the public enge guarantee act an lo siam Congress sorkar in a siam kha an pass ni ngei pawh a tih theih hun kan nei nih chuan hei chu kan la paih ang kan la siam tha ang ka ti a kha kha kan dinna a la ni reng a kha dana kha tunah hian siam that tumin kan bei mek a June ni rukah khian cabinet in a ngaihtuah dawn a. Tah chuan a siam that dan tur pawh kan ti fel diam tawh a, kan sorkar hian tul a tih chuan guarantor a kan tan theihna tur dana min dal tur kha kan han paih leh phawt dawn a ni. Tichuan a tul chuan kan ding chho tawh dawn a. Tin, Central lam atang khuan kan Finance Minister te nena kan zuk biaknaah khan interest awm lo, interest free loan, Kan peng che min lo ti a, kan lawm khawp a, chu chu kar leh lamah te khian a presentation min pe turin an lo kal chhoh kan beisei a, engzah chiah nge min pek thei dawn kan hre lo a, amaherawh chu guarantor a intan ve ngai nia min ti a ni, state sorkar kha a awm khawp mai chu chu, chung avang chuanin khami min dal tu dana kha i han siam that phawt kha a ngai a. Session ah bill put luh a ngai a, amendment bill a nih avangin session pawh kan nghak hman kher lo vang a, kan hmanhmawh deuh chuanin ordinance in kha kha chu kan kalpui hrih mai ang chu kan ti a. Tichuan a chin danah hian tuna an chiah sawhthing chi an chiahna hi hemi hi a him tawk em tih kan department mithiam ten an en dik bawk a, a him tawk a, engvah la awm a awm lo tih kha hriat a ni bawk a. Tichuan tunah hianin kan inbuatsaih a processing lamah a slice ang chi te khatianga hmalakna tur kha kan entrepreneur ho zingah hian project rawn siam an awm a, chung ho chu kan tihpui dawn a. Tin, a oil extract tu tur hi kan buaipui bawk a, Mizo te ngei a oil hi A extraction a hi kan zawh theih chuan tuna an chin mek thar tur hi kan tih hman dawn chuan Mizoram pumpuia chin an chin chhuah sawhthing thar hi kan la zo vek thei ang an ti nghe nghe a, a lawmawm khawp mai amaherawh chu project thil a ni a, chuti taka rang chuan an tih theih loh te kan hlauhpui viau mai a. Kha kha a process lamah kan tih dan a nia. Khunpui khawlaiah Kamrangah food processing park kan nei a, food park kan nei a. Khumi facility khu saw tangkai dan Dapila Indore lang kan ti bawk a. Chutiang vel chuanin hma kan la a ni. Zawhna ka lo nei ve chu ka a chhawng deuh hlek a khawngaihin i lizard chhunga in hma lakna tur a hlawhtlin tawh thu hi rawn sawi ta. Tah chuan I sawi zingah khan Minister Pisatina complaint box kan dah ang a, chu kha awm ta a ni. Complaint box a lut te chu a takin hma lak a ni em tih te leh Minister te khan complaint box a kha sorkar tan tirah nge an dah a hnu fui ah an dah tih laiah kha ni ta se chuan i contract in pek dan chungchangah pawh hian i tuna sorkar lai mek a hi sawi awm thin a chu. Campaign lai pawn contract chu contract tawina thawk ang tih a ni a, amaherawhchu tun hnuah erawh chu chutiang chiah lo chuan kalpui a awm a ni tih te pawh hi an awm ta a. Chulaiah chuan ih eirukna pawh in do zia in sawi a, he zpm sorkar hian eirukna kawngah hian a hma ai khan thla hnih thla thla li bawr vel kal tawhah hian in kal chinah hian in fihlim fihlimna hi a kal chho reng em tih lo ni ta se a tawp berah chuan hei tun hnaia issue lian deuh chu Dubai a inthawn chungchang placement chungchang kha a ni ta. Placement tuna kan neih sa kha mi Regulation Act 2015 a kha a that tawk loh zia pawh kha i lo sawi tawh kan lo hria. Khami thlakna kha hman tum a ni em? Tin, kha dan hmang khan ram pawnah ram pawna inthawn chhuah theihna anga han ngaih theih chu awm tho mahse foreign a thawn chhuak thei turin state hian thuneihna a nei reng em ni? Na tinge a neih si lo chuan kha mite kha hrem nghal mai thei an ni em tih laiah khan. Awle. Complaint box kha kan dah ang kan ti a, mi a dah duh chuan an dah a. Mang dah vek ro kan inti ta lem lo, a chhan chu mipui aw kan siam ta a, hemi hmun ngeiah hian kan hawng a. Kha kha mi thu chung leh mu chung pawha kan sorkar an rawn dawr theihna tur a nih tak avangin a hran pah a, tun hma eng nge ni changkan loh deuh laia kan tih dan deuh kha a ni a, complaint box an tih ang te kha chu. A duhin an lo siam phei chu kan rem ti tho a, mahse tul kan ti em em ta lo a ni. Mipui aw hi hmang tangkai turin mahni sitting room atanga kan sorkar an dawr theihna tur kawng kan hawng tawh a, hei hi a tawk kan ti viau a ni. Tin, contract chungchangah hian kan la ti hman lo va, contractor nih dan hi a lo har viau mai a. Chuvang chuan contractor nih dan hi ti awlsam tur a ni kan ti a, ih class four te an awm a, class five, six, seven pawh siam mai ang. Mi contract ni ngai lo, contract nih duh chu mite tana a bul tanna an lo luh dan hi awlsam taka siam ni sengin hetiang lam thawk duh hi chu contractor a an in register zung zung theihna kawng i hawng teh ang kan ti a, chu chu cabinet approval turin Tunah hian chhawp mek a ni a, hemi MCC avang hian kan thil chhawp tam tak hi kan kal muan phah lo thei lo va. Tin, tih dan phung pangngai a awm a, restricted tender a awm a, open tender a awm a, limited tender an ti thul, spot eng emaw te khan tia chuan departmental te a awm a, khang kha chu la awm sa vek a nia, dan awm sa a nia, manual behchhan a ni a, sorkar a inthlak avangin kha kan ti danglam ngawt thei lo. Central PWD manual te keini tih danglam theih a ni lo. Chung chu a la kal zel a, amaherawh chu miin departmental pawhin lo thawk se la, keinin a kan ngaih pawimawh chu a hna a tha tur a ni tih kha a ni a. Zpm a sorkar chuan departmental work a awm miah lo ang tih hi tumngan kan sawi lo, khawiah mah kan ziak bawk lo va, mi thenkhatin mi beih nan an hmang a, heng te chu manual ina a sawisa awm sa a ni a, Tu pawh sorkar ila kan tih a ngai a, a lutuk erawh chu a pawi thin a, a pawimawh ber chu hna kan thawk che thin kha ania tunah chuan hna tha tur a ni kan ti a. Eirukna kawngah hian tunah hi chuan kan la fihlim zelin kan hria a, fihlim lo te kan lo awm palh a nih chuan chu chu eng engtik lai pawhin action la turin kan inpeih tih kha kan sawi duh a. Tin, foreign a inthawn chhuahna tura hemi Regulation Act 2015 a Congress sorkarin a lo siam kha mahnia ka sawi tawh ang khan an siam theih loh tawp tur dan an siam a ni. Mizoram pawn a mi thawn chhuah theihna license pek theihna dan Mizoram state hian thuneihna a nei lo hrim hrim. Chuvang chuan Congress sorkar khan an ti lui a ni hauh lo ang a, an hresual a nih ka ring a, an siam theih loh dan kha an lo siam miau a. Chumi hnuah chuan, chumi hnuaiah chuan mnf sorkarin mi tam tak hnenah license a pe ve ta bawk si a. Chuvang chuan sorkar hmasa pahnihte thil lo tih dik lo kha Tunah hian a thenfai hna kan thawk mek ta a ni. State sorkarin khatiang dan kha siam theihna a nei lo va, chuvang chuan keini chuanin hei hi amen tur kan ti a, keini chuanin. Eng emaw India ram chhung huap anga han siam theihna vel chu kan nei ang. Amaherawhchu overseas a thawn tur chuan i Protector of Immigrants chumi phalna chu a ngai ta a, chutiang nei chu chutiang nei tur chuan kan infuih bawk a. Tuna mi license an lo pek ho dan dik si lo hnuaia license an lo pek te khan license an nei miau avangin thawn chhuak thei an inngai lo thei lo an thawn chhuak a, mi 700 zariat vel an thawn chhuak tawh a ni tunah hian. Chutiang chuan nia sorkar khan a lo ngaihsak bawk si lo va, tunah hianin a harsatna kan lo tawk ta a, chutiang thil kan lan hriat chhuah hnuah anmahni tuna license neitute pawhin min rawn hmu a, lo thawn chhuak tawh suh u. Thawn chhuah theihna in nei lo. Amaherawhchu Protector of Immigrant hnuaiah hian license neih tum ve ula, tha takin dan ang thlapin sorkar nena kan inhriat pawhin tih tum ro tih khan thu rawn kan lo pe reng a ni keini chuan. Ani le, ai kal la, ai kal la hrem tawh a maw eng emaw in nei. Kan la dah khawl hrih ai kal la hi. Chu pawh chu cabinet bawkin a en tur a nia, cabinet hi kan ko ngam si lo va, hei hianin min ti khawlh kham khawp mai a, ai kal mitthi tawh te pawhin ai kal an la a ni, pariat nge ni pariat, mitthi tawh pariatin ai kal an la tih te pawh kan hmu chhuak a nia. Assam Rifle in tun hnaia kha ramri khar tur a an ti a, mahse khar a nih leh tak lo a khan, chumi ah khan Assam Rifle hian State subject a ni ta, hemi nodal thil ang chi phei chu mipui te khan lo pawh khawm ta. Hemi chungchangah hian hei Assam Rifle hi nangmahni ina va biak emaw nangmahni ina hetiang hi an tih tur a ni lo e tih ang kha in ti em? Hemi hi an tih tur a ni reng em? Hei hi state sorkar ina inkhar tur a tih ngawt loh chuan hetiang central atang pawhin khar tur an lo ti ngawt thei lo lo a ni lo ni hemi chungchangah hian. Tin chu bakah free movement regime hemi chungchangah hian engtin nge hmalakna thar in nei leh hemi chungchangah hian? Assam Rifle khanin an lo ti tawp a, i vote thlak ni den chhen khan chu chu kan han hriat khan kan zawt fiah a, thuneitu sang atanga order kan hmuh ang kan thawk mai nen ti ta tlat mai ni. Chuti anih chuan state sorkar hi lai kan awm ve a, engatinge kan hriat lo a kha til ka kal. Chief Secretary ka hrilh vat a, Home Ministry lo zuk zawt la. He thil hi engatinge lo thlen? Engatinge Central Sarkar hian engmah information min pek lo? Kan state ah hetiang thil kan hriat lo a thleng hi a dik lo. Zuk phone nghal rawh ka ti a. Chuan Home Secretary zuk phone a ni. Ani chuanin chutiang thupek kan pe lo reng reng. Kan hriatpui lo. Kan rawn ti tawh nghal ang em tih a tawk nghal ta a ni. Chu chu khalai chungchang kha chu a ni mai. Kan lawm e, kan lawm e.